pasal tha zato na then riat na ziak tu zawan namte leng zo khuwa chuan zan thum ngot an riaka an chua san don chuan lal chuan han cham reng thein ni box si lova nia in thu chu miron ril vele niang chu ke ni chuan lu seiram bo chin hum nan chuan eng tik lai point phokat in trom hi kan hre hau lawania in zai kan lo ngai renga nge khokhat chawan normai chi chu an ni mel si lova ai nga po chuni se tluang deuh khan in wang khuwa chu wakai to khai an ti chuan lalina tang chuan an in zui chuak dia valupa po chuan lom thu te han soi ve luamin midang te chu aron zui ve ngala kot chuat thleng chuan lengzo pasal tha pahni le an valupa te chuan ron thlain chin in kam thot le tura in cha mol chung chuan zato na te chu anin chir chuak le ta pasal tha ke mana le tlangwal pakhat chuan ma hruain an tuk thuan ei chu an puar tlang deuh ni turani ngoi ngei chuan an kala zato na te thian ho le valupa chuan nu ron dolin an ni po ngoi reng chuan an ron kala chun wang lai fa wang ni sarum rut mai an pal chua ta ka phei chuan thlan tuinen chuan an ni nuai to maya chutian re thap lai chuan deng thanga chuan zaton enga man zan khan in bi ruk reng ni kha mi pui ma min mol phoder chu ni kha aron ti chun thum ta hak maya nuglian ala chun ol samzet thian lo changin kha isoi that ve bo khop kha amai ro chu lalu ka sanga tanga mi pui mu laya zolbu ka in bina han vau ngot mai kha chu sima thaviawani ahan tizet zong atukuma chuan kut phalian pui hi aron bei ngal thlop maya malama chuan han pen dorin chuta zet chuan valupa te po anin sum theita bik lova an kongkal lai chol meu chuan anan nui le ria chuta pasal tha keimana chuan titeu adai nuam boka vaibel zuk pain ithu thlan dai tengu chun chofak nan porem khop hi ahan ti chuan nui khur ngat chungin anin ngat ta hloma deng thangai ro chu azengai te in alahoi a hau renga tugloram daya chuan zan ni riarun an rem le nuwa nawrul zan ria kil hunang vela an ko kot chua chuan thu thlan dain vaibel han paktal tal chu an thla muang hle to maya chuta valupa chuan kan wang khuwa zet thi zong alo nuwa mani tlang dang khuan kai ve fo thin maila kan zolbu kai hian kalunga leng vong zel maya ahan ti sup ta ka chuan deng thanga chuan rang zet thian lo changin marveng nu thloi nau jun hing rim kan threle reng to don ani himo alo ti khau ta ka chuan pasal tha keimana po insum theilo chuan anui bo ka vaibel ten pakham nu chuan valupa chuan pasal tha keimana chu hanmel zau pa hian pasal tha engting nge khuwa hi kan kai don le ati ta ka chuan an ngoi thap mai pasal tha keimana chuan lu em kan khai lova ramupa ngai kan nilem lo bok nen khuwa hi kan lu ngal mai niang chu kan lo bo cheta dewani le sadot kuta om to mayang chu konge kan pasal tha khan bo hlan cham sela ne na hladau nen khuwa kan kai ngal mayang chu ati ta ka chuan tlangwal ho po chun thosang sanga zato na chuan in thlashung takin silai chu adara chuangin bola han cham wang nu chuan silai han ka puak dura chu vele midang te po chuan an silai chu lon ve ngal unin khomi puile lalupa ba ka an pasal tha le valupa te an chin ngai changa benglo chireng tu te beng chu alu fu hle ni turani chin hril tura tu ma intir ma salem lawa thong thut an ni boka then khatin zanria an lo kil me ka
chen khatinan fa ten lo au lang lai nia chuti kara an pasal tha te rolan han thezet zong an phok lekin an thil ti lai le an chubar lai te chu da in pon lama chun an tlan chuang ngal supa ko chualama tanga an pasal tha le tlangwal te ron pen lu thau chu limzet thian an lo lo ma pasal tha keimana chuan lalin lampan chuan maron hruain pasal tha hranga le pasal tha kham liana po lalin pan chuan mipui hnunga an ron in zui ve boka lalmuala chuan tlangwal ram mu ho chu ding thapin lalle upa zanria kil turala holo te chuan lalu ka sang tang chuan an lo muak thunga an tlangwal te him takin an ron let kimani tian mu chuan mel him takhian lal chuan lo chona pasal tha rin lo takain ron kai thut mai le min ti ham hai don lo mo khono ta lo mu kan tum te lu cheunen a han ti chuan pasal tha keimana chuan nia lu kan ron khai lem lo boka kan ron lu droi mai ni a han ti chuan lal chuan a thae ka han soiliam ve mai ni engpo ni se in chin te min an thil ngal ula a thamai o masin hei mi puila an ron kim to viau mai sia ati ta ka chuan pasal tha keimana chu lalu ka sang lampan chuan a chho ngal thawa chuti lai chuan zato na chu anu le anau te chuan an ron pan vata abula chuan ron dingin anu chuan taite I thaem aron ti chuan zato na chuan o ka thae hei dam takin kan lo ki le lom ti na lo chang ve vata chuti lai chuan pasal tha keimana chuan mi puilam hoi hian an kaldan zong chu toy fel tak chuan han soi zunga mi pui ngai nom ti chu an lo ngoi thup mai pasal tha keimana na soi zo meu chuan lalpa berpo chuan nui vur chung hian kutaron beng ta mi pui te po chu lo au ngal durin an thom ri hul te han re nu chuan lal chuan atam zok chuan zan ria kan laki lovin karinga kan pasal tha le tlangwal te po an chaw lu tu ka nge trin phot maila kan ral nor le dan tura chuan kan pasal tha le valu pa te ba ka kau pa te hian an la rel thale don nia naktuk chu ka pasal tha le tlangwal te thlahual nipa fomin ka se chalin tlang ruai kan kil don ani an ti chuan mi pui ho chu hlim le lo ma ku roi chungin manin lam theu chu an pan ta sanga chumi nu chuan lal chuan zato na le a thian te ho ba ka pasal tha le valu pa te chu anin kai zok tur chuan atia mi pui tin dar lai chuan an ni po churon loi ve trakin chuta lal chuan engdang ani lo kaming that na le ka khoming choi vul tu te in nia in chunga hian ka lom ema lom thu soi ka du wangin ka han ko mai chewani an ti chuan pasal tha keimana chuan zato na chu han mit mei zawa zato na chuan hrethiam takin puana tuam chu an phela reng pasal tha kol hnam achip lampang erlet deuh hlek le apai nal zet mai chuan lek chuakin lalpa hei hi reng kan nor hriat reng na nipa fomin itana kan ron honani thuam le hriam dang zong chu kan chin kan hriat thei mai lo wangin niliam khuwa te kha kan peta vekani ti pa chuan a hlan ta lalpo chuan phur takalo banin an phoi chin vela an la mu ngai mi lo anga cher le thi le dar tlenal tak maya chei ani boka limti hriat zet chuan han lek kual vuta midang ho po chuan an lo mudu hle mai chuta lal chuan nui sang chung hian ka pasal tha te nge mi hi invati lim thin tak em a han ti luam lai chuan leng len araron khuang la nga chu ve le lal chuan
e khai alo vat lai to vele konge zanria kil turin liam to khai in du ai rei ka chelta cheuni kha ati ta ka chuan an thau ngal sanga atu ka chuan zato na tele kapuya nilum ai chuan an thu thapa zato na pa po ron thu chuak vein ati ti ve luama hei ral nor le rammuin in la chuak fo mela hetiang ni khu hian khuwa kan hnai to emo zanreya po ni se lamkal hi kholu main tir nge turani ngai zep thu cheng lo tunin rammuang khan khuwa hi lu top lo turani ati sup lai chuan tlangwal pathum ramwa kho chuan ding takaron panin anron thlen chuan pasal tha sang hne na chuan pasal tha kan rama sai ron lu te tukina zan khan riak turin kan chuaka ma se cheng kol lui ngo tanga sai ki ruai kan hriatin kan hriam ne na han be ngot chinin kan hresi lova kan ron tlan hole wangani tin anjingami live ta chuan a han soya zatona ta thian ho mela chuan phurna lo lang ngalin zatona pa chuan ole engponi se lal in hi han kai phot mai tengu ti pa chuan tho ngalin lalin lama chuan an in zui chhota deng thanga chuan kan khuwa hian ka hriat thei china sai ngo hi alo lalu thau lo ani kapu kha chuan an sairam chu thu le an ka thu po asoi nge ya kanu te po hian sai ngo beng be chu an nei ve a ma se an hulama an la ron lut le lo nge ni sai ka thom le a ngo han mu tur hi om hau lo maya an ti nuwa lai chuan nuk lian a po chuan nia kapa po hian sain kai ve ngai lo thu hi asoi fo thina kan lal hian nak tu ka chu ngal ti se ka ti hle mai a alo ti ve boka chuti me klai chuan lal chuan tlangwal pathum te chu han mel rul pa hian chu akiu thom chu anai viau ti na ni mo an ti chuan lai ora chuan o cheng ko lui dunga nge ani e thalle feinen ringot chuan kan hnai ngam meu lo ani tia lo chan chuan lal chuan zatona pa chuan en ranin zatona pa chu vatrian lama liam zui ve mai hi awa fu om ve kan khoraman pel ma nge ya kan nan mana thang miram wal chu nga zong boinain min zui du nga ye ka khuwa la sai ngo hi lalna ka chan nuwa alaron lut mia lova kan nau pan laya pasal tha su ka ba kha kan khuwa hian sai lu laron lut le reng lawani ahan tidam dupa pasal tha sang a chuan ole zanin lama zolbu ka valu paten han soi ho sela zanthum vel riak tura kan liam zui mai angai don ani chu khuwa hlat lem lo boka chet po asam khai dawang chu alo ti ve ta ka chuan lalpo chu lo bu ngutin tlangwal ho hne na chuan valu pain hu masak zok kha kain ron kai turin han hril to khai ati ta ka chuan tlangwal te po chu chuak ve ngalin muamda ora chuan valu pa kap liana po aron lang ngala an thurel ten lo hril chuan valu pa po aphur ngang mai upa ho po chuan phur zet thian zuglo tlingmo teu khai sai lo na khuwa po arei ta e an lo ti ve nak boka chumi nu chuan zatona pa le valu pa po zanria kil tur chuan an liam ve ngala chumi zan chuan tlangwal ho po zolbu ka chon ron kai nakin an kim thokat ti chuan valu pa chu aron ding chuaka tlangwal ho in an lo en thap lai chuan valu pa chuan an khoram chunga sain ron lu thu le vartriana an pasal tha sang ho na hnuaya zanthum riaka an chu tur thu an soi chuan tlangwal ho lom chu an au hlu maya an zan nularim ho pa in siam ngal mai turin nularim turin an liam zui ngal sanga
an nula rim na po chuan ti dang reng a leng lo atu kan sairam chua tur ngot mai chu an ti tui berania heti lai hian zatona te thian ho po an mol kil fanuri min kil khata chuan an sairam chua tur thu hi an lo soi ve mola an nula rim thuami chuan uzaton do kil tur min ron hon ro marveng nula chau hon lo turania ti pa chuan ngai la tok lek khian han nui sa ya zatona chuan ngoite marveng lama chu tianga om hau lo ani o nularim hian ka chuak kha ta chuti na ka line karim ve chun ber line midang min dem bel zel mai si chuan kan leng ta lawang ti po asoi theilo ani hi a an ti ba ve nak ta ka chuan thuami po chunui harin oi o kawan oi lo ber tak em nang zong kan khonula zong hian an lom cha kang che chu an ti chuan nuclear na chu loin rol vatin ani chuan kanin lom ho ve tong chu alo ti ve khawa thiangila chuan phur ze thian min lom ve du te ni chuan le hei lom tur po kan mu zo meu lo chu ni hi ati lai chuan leng hon ar chu lo khuang alin zatona te po chuan khonge kanan tri na nge tin zain rel ve ta khofing charual chuan pasal tha sang ale pasal tha keimana chuan ma hruain valupa kap lian ale deng thanga chuan nun ron dol thunga tuk thuanei hun ma cheng ko lui kam thlen man tumin an liam zunga tu man tong zai chat lem lovin an thei anga chak chuan an liam zunga tuk thuanei hun don haya chuan cheng ko lui chu an dai lu tran ta lui mong lam tlem an zo thla le nu chuan tiau phowa sai nu le lui kam nim vela sai chet na lo pesul mai te chu pasal tha ranga chuan an thlek wangin ta hian ria buk sualila a thenin eirel ngal bokila tuk thuanei khama kanin sem dar don nia an ti chuan valupa chuan tlangwal ho chu han sem dar zungin mani hnalama chuan an chengal sanga chuta pasal tha ranga chuan sai nu chu han bi thuakin zanan riak ti le an chua san na la reilo ti chu a hre theya an nuan liam ve wat chuan chun chawa khun vela an nan chin thei mai aringa chuta tho han lak hak pa chuan tlangwal ho hne na chuan ngoi teu buk chu sual zom to lo mai teu kan phamai o masin mole kan van nei ta ni le kan ka na muna buk chu kan sual chil mai don nia heta hian mi palin kan thuam hi an lo ve nga chin kanin hril le wat don nia ati ta ka chuan eirel lama an bur ngal zunga karlova chuan in pei felin valupa chuan ti hian bar ngal mol mai tengu ati ta ka chuan an siam ngal zunga anin pei fel nu chuan pasal tha keimana le zale te thian ho chuan tlangwal som nen nun manga pasal tha ranga le valupa hovin tlangwal som velin tlanga le khalin an mar lam thingthel mun le luiluang in fin nalaya chuan in to khom an tum don ani zatona pa ten liam nu chuan vaibel te han beng le te in vaibel pak na hun an nei mai to don lawani tin hria in an pak par lui hloma chuti anga vaibel beng khat an zu zo nu chuan sai nuwa chuan an liam ve ta fing ni vel an kal le nu chuan ngochin chulu tin sai tluang korui mai chu an zo zela sai ek tharlam tak ten mu ta ka chuan phur zet thian deng thanga chuan an vakal chak om ve mole an ti sup chuan tu man pipe pupe tilem lo chuan an ngoi renga chun wang lai tak vela chuan an malama thingtliak rile rop thin an hriat chuan thom dim zet thian chulai koi chu ananda chuak da
an pia deuh lui kam zol laia chuan sai then khat chu lo chawlin a then chuan thingzar sang tak tak chu an non hian an lo kuai bal soka zatona chuan anin to khom na turan la thleng lo deuh ti a hre thei ngala apa in sai beng hriat na le rim hriat na chak zia hril chu han ngai tu chuak vatin thlitho dan enin thingzar chu an mel wanga thli chu aduang hoi zongin mualdung zui zonga a tho chho ti hriat ta ka chuan asilai chu an endik le te a pasal tha keimana chuan tlem tol let le a lui chu kan tha ti thu han soi chuan an tol let le ta an hnung deuh loka dai dula chuan kain asir le lama chuan tlangwal panga ve in thenin an kal sang ta zatona chuan deng thanga chuan mel zavin a chaldar taka karem lo ani chuan a khu bro kai tum don nia a han ti sap taka chuan ani po alo bu ngata pasal tha keimana te po chuan thang pik chu phen zelin ma chuan son ve hret zela chung sai rual zinga a pachal ngau sei ber chuan zatona mit chu ala ngal chat mai apa ten lo thleng tong em ti chuan ngai tu wangin apa thang chua sa ani dona apa chuan ka lo mol a hlau pui ani an ka tlan chuan apa te chan na lamani ti hriain ain ngai tu wanga chuti lai chuan pasal tha keimana te chuan an hnai viau to na in kuthak rem chuan alian ho le apa angho nei chin chu anom du hau lo maya reingial an nga nu po chuan ka rem chuan mu thei hau lo mai le zatona te om nalam chuan thlekin zatona chu wang mu thei lava aron hoi hun chu nga kin reingial anga nu chuan aron hoi ta hlau mai pasal tha keimana chuan thal thla tur chuan han zai zira zatona po chu lo bu ngatin apachal ngolor vu mai an lam hoya tuipan nalaya boka anon manga tuin phu sung chu hantin wangin sain tuin phu zo anon ala thadon chia ti chuan asilai chu apuak ta dur maya sai po chu nging loin adang ho chun tlan dar ngal ura chu vele deng thanga chuan zatona chu asilai ron pek pa hian ke chuan ka fuin ka ring lo tlat mai hanon lo te aron ti chuan zatona chuan hoi he hoin deng thanga chuan so athodona nia ati ta ka chuan silai churang takabanin atin ko nga zata chuta han ka puak le nga dotin sairon tho tum chu anging le loi mai chumi nu chuan adin na ngaya dingkhur ngatin an silai so zo anan hoi chuale rual chuan sai chu asir tluk tatual maya chuti lai chuan an malam dewa silai puak dur chu an hrezui ngala pasal tha hranga chuan silai puak dura hriat nu chuan luilama chuan lim thlapuat puatin an lampana sai thom ron ribuan buan chu hriain lo tlan khal nge tum chuan alim ve puata valu pale tlangwal te po chuan zui ve nga zatin pasal tha hrangan lui ka matleng thla ti chuan an pia loka sai ngau seivak lo tlan chu arwal tlan kara chuan ka olber tura ngain aku pa chuan ka tumina hantin wanga chuti lain sai la chuan ron nai chak viau mai sinen asilai han puat dot rual chuan sai tlan lai chu tluvial nokin sai dang hoero chu an sir ngoa chuan an kai ngal zunga pasal tha hranga chuan asilai chu han so le molin midang ron thlen ve meu chuan alo so zo le towa sai ke malam pakhan mang thei to lo ron din chuwa tumme chu a chaldar chu hantin wangin asilai chu an met per le dot mai le
sai po nging loin asir tluk ta chu ti chung po chuan a ke chu ala leng fuat mai asilai so le mol lai chuan midang te po chu aron thleng ve towa sai le thut main han huzet zong an lom lutuk chu an kuk roi mai pasal tha ranga silai so zo ron ding chuak chuan ka no na ngai to lawani ti a hre thiama lim le phur zeta apan pheilai chuan valupa chun ron pom kang nolin e khai tuna chuan thang chu pai ni ta ati ta ka chuan tlangwal ho chuan an vor ta lo pa chumi tum zet chuan pasal tha ranga lom lutuk chu a kuk ve roi mai ni chuti lai chuan zatona ta thian ho po an ron lang ve ta zatonan apa keu nge yani tian ria chu alom na ril kher mai an ni pon pakhatan ka thun han soi chuan tlangwal ho phur lutuk chu an au chel chul to maya chuta valu pa chuan inom na lai nge helai hi remzo kang le an ti chuan zatona chuan kan om na lam so azola zau tha bu khor po remzo kin karinge ati ta ka chuan valupa chuan tlangwal pani chu han kovin an thian mun nga kan da te va ko tur chuan atira chuti pa chuan asilai chu han pe in zatona po chuan asilai chu lo pe ve nga la chuta valupa chuan tikhan kal ula sa chu kap to lawang cheu silai kha in venan in mangdon nia ati ta ka chuan an ni po chuan lu lo bu ngatin an liam zui ve nga la chuta valupa chuan ti hian kan pasal tha ho hian a thei ang to kan lo chananga tlangwal panga nen abak zong khan insign lo chan ve bokanga tlangwal pali vel khan sauruna tur hi lo buat sai ula buk sual kher po angai karing lo ve kan mu man meu om si lo wa tlangwal panga vel khan thingin lo fom don nia sa chu kan chan zo lama kan vain kan thir don ani ati ta ka chuan an ni ho po chu an liam ve le ta pasal tha ranga po a hlado han cham te kha azang riu hian in ria a che reng chu azang wa to mai ni chuti lai chuan tlangwal thing fom te po an phur boka khothim dona meu chuan mei tha in tiat zet tur hi an vom vum toa an buk sual tum na ma sami te po an phur hle ni turani khoen lai chuan an ron thleng man der mai sai ngo in tungtlar tur mai nan mu chu ro pui hi an ti hlom hle maya tu ma thut muan man ni hek lo le mong vom bang rim chuan an phezak zak hloma tlangwal pathum chuan ei lo rel molin pasal tha ranga telamami anan thir zo meu chuan thut muan ar khuan hun vel ani dor to maya an chau tlang bok aniange an thungoi hle hloma chuta valupa chuan ole hanin sil thandai ula zanria barte po ahun ma to lamani ati ta ka chuan luilam chun pan sanga anin sil fai zo meu chuan zan po are tan to ti riat zet thian boruak po avot deuh ta toa an rila tram tlang to boka azang ti le asa thalai an chum chu hluitin maya chuan an bun vum thur maya sai samhui huang maile bu tharrimin an hnara lu ta ka chuan an pum chuan arwa to zia hril ni om tak hian aron kalri ve rui boka chutia choten han bun fela pasal tha rangan han bar chia ti chuan tlangwal ho po chuan ron bar chun zom ve vatin an ma chu akua khiana ko hiau maya chuta pasal tha ranga chuan tuma kham ma saum lo turani e arwalin kan tho vek turani kan sa chum hi ei zo vek angaya chuti lo chu atluang du lawan ti nia an ti chuan tlangwal ho chuan tak tak emotin an chon bar fai vek
tổ nu po chuan an sei bang te chu an ui ei lau hloma an ei zo the ngang lo ti chuan pasal tha ranga chuan an nui hu pa hian kati mai ni kha indu chuan por to ro an ti chuan tlangwal ho chu nui hakin an tho ta sapa valupa chuan an pasal thafin zia chu mak ti zet thian angai tu zui nau nawa an pasal tha khan ti khan ti lo se chuan an tlangwal te kha kham har bik ni hlavin an tho le zunganga an chaw bok nen pur pangin an ei don lo ti hrenga ni chumi zan zet chu tlangwal ho pur lutuk chu anin nui le ringot thina anin sengfel vel po chu kun thangam hi an om meu lawani pasal tha keimana le valupa chuan tlangwal ho chuan fiam zau zawin deng thanga chu aloin rol ve vata keipo ka du tok viau mai zatona na ma mi ron vom phei nual lo sela chuan ka thode o masin le ahan ti zet zong tlangwal ho chu chezui theiam lo hian an nui tlora anin pei fela vai bel ten han pak le tal lai chuan pasal tha ranga chuan heu kan saru vom khom chu anei tu pai na hel me kani mo an ti chuan an beng chun chikar loma reilo te a chuan saru khelri bup thom chu an hrezui ngala chu vele pasal tha keimana chuan han nui su pa hian a pur khop chu a mu ve che kang chu mo kan sarep chu miron chu puilo tura ngaila tia han nui suk chuan tlangwal ru no deuh ho chu an meng phok deuh sha loma chu valupa chuan lo muthia vatin hetiang huna hian sapui hi hlau tura om hau lawania an pur khop le tlem kan da nu enga nge miron ti buai tra langni an sa kan chu puya zeng po ni lova chu tiang chung po min laron chu pui tak cheu le kan lo not mai tur la ni a lo ti sam e mai sia chu ti lai chuan zato na la chu engma shevelo ni om tak hian thuami do kil tur sai ngal ru changlai aden ke chu uluk zet thian alo sui ve hau thunga ole khati zong kha emi thena tan chuan kan du tok le photanga thil pakat ka soi le du lok chu comment lama in zo na te hi nia lo mu mai te po ka nei ni oma kha avui zonga la mai lovin comment kan pin na te mo khan ron soi non le ta ula a theang angin kanin hril fein kanin chang thin don nia